thon thu toy wanglai nun ziak tu Lalruatdiki somi te na chuan anu le pa pudu omale pi se ni te chuan an fa te chungchang soin an nu pa chuan an ti du na pudu oma chuan afanu zok chu achhuang hle maya nula fel takani to zia le in nga natla kani to zia asoya ma se anaw zok lom te ero chu ven phim khurngai le tlangpal hoklak anga anun chu a hlau thu asoi bokani pudu oma chuan bike ring taka khala phur chang piang arui chu thil thalo takle chin doklak a hlau thu annu chu ashila annu ero chuan chutianga a khosak chana chuan ala puitlin tok lo wanga angai thu asoi thungani piseni chuan an wanglai nun an mangve meka mabak thui takan nei thu le nakina chuan an mani du thlan na nge ya khovel an mani ina an lama chon angai hun thlengdo na ni ti in ashilani chu wangin ke ni chuan kong dikba ko mu thei kan nei lo ti in an pa chu achanga so mi te u naw chu pani chau ni ma se anin nge em ema ma se ami pa jok chu mi pa ti taka hanrui swal le bike khala tlan wak chang anei thin ti lawa chuan tlangwal swal ani shan lawa a u jok so mi ero chu nula soi sel bo le fil le mel cha mi te po in nula fil tia an soi chin ani ve thung so mi te u naw chu college kaldun thin an nia anaw chu akum ni nazirin ama chuan akum top na ber azir mek boka zirna po so mi chu athiamin ati thachin leya anaw lom te ero chu pas chok reng chin ani ve thung so mi hian chan kom ngei deuh maya neya ruati nen chuan engkim ti dunin anin kom na sa chin leya so mi tan phei chuan a chan nei chhun thil engkim ati pui chin ani ruati chu ama anglo takin mi che chong du le lu zo takania mitam zok chuan ama ain a chan nu chu an chedeu fur zo kani chum khat chu ruati chuan so mi chu an college ai o a chuak in khel te chu en puya so ma atira chuan a phur lo khop maya ma se a chan nu in a som na sat em awang chuan in khel en chuan an chuak dun ta a in khel na chuan mi pui po an tam hleya anaw lom te apo chu in khel tur zinga chuan a om ve bok atira chuan so mi chuan ning hle in ho wat chu achak hleya ma se an college ayo a chuak zinga chuan amit la tu atong tatlat a chan nu chu shil thwain an han en chiang chu jersey number 13 hatu fakzwala ti chu an muta a ti chuan so mi po chuan nuam chu ati pha ve dewa a chan nu chuan bana beturin atia ma se angam lo thu soi thung chumi in khelen en tlai chang chuan so mi chuan chu tlangwal chu avei tapur maya a chanu ruati po chuan a shat pui ve reng bok chu tianga vei tapur chu aveng le an semester zat te chu a sheta thwaya ma se an boy na ber chu so min abingam tat lo chu ni ma se chu tlangwal a to na chang chuan zo in lan moi le lan nal chu chakin so mi chu oma college khatakal ta chu in mu hun te a thleng ve chok thin bok nen nuam ati thin le ni ami zia danglam le landan danglam chu ruati chuan lompui le in engtik nia emo chuan biak na hun anei thei chu abei sei pui le ni nikha chu an college function na a somi ve em fakzwala chu an bula alo thu ve hlol maya an chan dun chuan an hlim ru hle ni chumini chuan an thuni leng hiala chumini chuan ruati chu bemha satua changin in mel shat na anei puya chana som boka ani po chuan alo rem tinghal bok zirna in angta chu an in bereng ta china kanchi na te in muchinin anin mu changin thil te ei howin nuam anti chin leya in po anin po ma hle mershat satlia nilawin chan pa ngai taka answer ani berang chu nikhat chu fakzwala chuan apian chamlo matuma somi te chan don chu asom ve bok ti chuan somi te chan don chu fakzwala som angei chuan an kalta a atira chuan somi chuan nuam ati wak lowa ma se ruati ero chuan mersha tanga awangin nuam ati hle chutianga hunan man reng lai chuan fakzwala chuan zunno king pa chuan somi te chan don chu aron pana nuam an ti le ti lo thu te aron zota anni chuan thattakin an lo changa zu te chuan du le du lo te chu azota ruati chuan ol sam takin a du thu soya somi ero chuan anar thunga chutianga achanu berin zu a in santa ka chuan somi chuan shom ati ru hle a
mase hlimlui chu atum via chutianga a in ngai twa lai chuan fakzwalan nula abyak mol lai chuan ava hmuwa athing hal em maya chutia ril rubai taka lai chuan achanu chuan zu chu in ve turin alo ti ve seka achanu kai deuh to chuan a hmu ve si lova somi ril runa le thik chu a hoi kwal vak baka chutia a hoi kwal lai chuan zubur chu a hmuwa adu ai tam chu a in tamaya vai khat ma zu le in ngai lo ta chu arui te em maya har phim lo ta chu atong tui te em maya aril ruwa hunrei tak alo ve chin fakzwala adu zia le avei ring chin zia chu asoi ta phong mai ni ruati chuan chu tianga achanu om chu amwal pho hlo em awang chuan a ho pui ta daya rui taka somi a ho chu vanei thlak takin anucha chuwin a shat puya achan po rui chunga a ho khan anu le pate jin chwa lai ani wangani atuka chuan college po chu kal lawa azan lama athil soya wang chuan mi mai eng mu chu achak lo hlea atuk tuk le a chuan a kalve ta chawa achanu a mu vele chuan manzana athil ti achang khan zu in to lo turin a in tiama ashwai ho wang te in lom thu ashil boka chumini chuan an thudun lain fakzwala chuan on panin aron bia a manzan thil thlenga wanga zaklo turin aron tia chutia an ti hnu chuan fakzwala chuan somi number chu adila ani po in phal takin apepe maya chumi zana tang chuan anin betafo maya chutia in holo in bitareng chu anin ngai zong ta a anin ngai zong ti chu achia nun asha chuan alom pui hle maya ti chuan an pani po chuan anin kop ve tarenga nima sela zan kha chu somi le fakzwala phone atanga anin biak lai chuan me chenui thom ne phun seri chu a shetatlat maya angai thalo chuan aom na chu azota ani chuan a chan te in a len tho chu shilve maya ani bo chuan lo oi ve mai buka ti chuan thakhat vel anin ngei zon hnu chuan a chan nu rwati hne na chang chuan thumak tak adong ta a fakzwala chuan somi chu midang nen a kop reng ani ti ashila mase chu thu chu oi har ati hle thung chumi awang chuan fia ngei adu ta a chumi ni changa ni hni na chuan fakzwala chuan a chan te in a leng turang chuan somi chu ashila ani po chuan lo oi der sak veya chumi zan chuan rwati nen chuan fakzwala ina changa a chuak chu an zui ruta a chan pa te ina a leng turanga asoi chu somi ti classmate te ina chuan alut lai an va muta a ruati chuan midang nen a kop nge ya angai thule theihil mak turin atia chutia a chanu ina hnem mol lai chuan fakzwala chuan rosie chu akuta von pa chuan alo chua pui ta a ti chuan baika chuan phurin an chuak ta a chutianga hlim taka an chuak lai mu chuan aril ru an hle maya oi harsa ati hle boka mituit la chungin an hodun ta a chumit lai ya po chuan fakzwala chuan labirengin engma thlenglo ang chuan om ringa somi po chuan fakzwala chu chen harsa ati emawang chuan athil mu le shat po chu asoi du lova ammangai masaber chan chu harsa ati ematin ni nikhat chu college a football team chuan an team mingin inti hlimna an buat saya chumi akal tur chuan fakzwala chuan somi te chian dun chu asoma an pani chuan phur vak lo chung chuan an kalvia college minga thilti ani wang chuan mi po an tam hle maya mi puizik mur na kara chuan an chian dun chuan an ding ve ringa aruk chuan somi chuan a bialpa chu azong ru ve reng boka chutia azon nai chuan rosie ne na anin fop lai chu aom na chang chuan muta a aril ru chu an azwal hle maya bum ani zia le meichia du ati thei ni maya angai ani ti asya chu azak ru em maya chutianga ngoi renga ading chu acha nun athil en na lam chu awa mu pui chuan ril ru tin lo tur le mi pa wanga nun ti boy achat lo zia chu ashil ngala ma se so mi chuan tor har ati thule shom ati zia chu ashil thunga acha nu chuan so mi hnem ngai na asha to lo nu chuan zu chu in ne mai turin atili a so mi po chuan lo la ngalin an in dun ta a ruati chuan in dan to ka thiam maya so mi ero chuan du tok chin a shelawa chutianga an ruidun lai chuan an hmel shat lo mi pa pakhat chu an bula alo kala aron bedun luama chuti lai chuan ruati chu zunram thiar turin akal sana chutia akal san cha chu somi chuan alu hai thu abulat langwal chu shila
จุดหลังวาจวนช่วยนัตัวไม่อาชาติเลววางจวนอันนมนาจังะละวักเลวจวนช่วยตาสอมินนี่ควาเชโตโลจูปาจวนเจมจางลาอินอมุดปุยตาอตุกาจวนสอมิจูอินปะขัดเจตักมายาจวนหรินจันละมาอมดานเนจานาอารักชัวกันนีติจูเชชัวตาอฟอนหมู่จวนอาชานนุยินไว้ตั้มตักเบียกตุมนาหมู่จวนอบิทวายาจันละมาจนนาสัจจาเลอชงเตบุลาอบุลารักงะสอยทูอชิลาจูทูอชาจวนอลอมเนียมาเซอลอมกิมเทลาวอาชันโปจันละมาจุงะทิลทิงอวังจวนมานีอินสิตนัลยันตักอเนวางนีดิจวนอทวาอินลำจัวปันสันตาอินาเทนจวนอริรูจวนนาอินอตักซาเลเซลตีบลโลอันนี้จูชมอติเอ็มยาอาจารย์นูจูอาจุงะทิลทิงซงอชิลตาจุมินียาจวนกอลิจาอินหุดูนินรัวติเลสอมิจวนจันลำทิลทิงค่ะสอยชัวละวาตีอินอันินเตียมดุนตามาเซสอมิริรุนาจวนตอร์ฮาร์ติเอ็มมายาอินตูร์เคลมลักสักตูรินอาจารย์นูจูอดีริงวตาอติราจวนรัวติจวนดูเลวเลียมาเสียไม่น่าลักจวนมิงเฉดอนที่อาชาตวางจวนมิดังอลักตีระติจวนจุมิจานจังจวนสอมิจวนอเรรุนาจูฮาร์ฟีมาตอร์จูชมอติชินเอมวางินจันตินไออินตะชีนาจูจุดยาอินเจงตาจูอชงเตปจวนอันเลวชิตาอติราจวนอันเฮานัสเลียมาเสียงไอจงเชนวางาจุดยังอมันนีทูอันนาวินอชิลจวนอนุเลปาเตจวนอันคงไอรุเลียเฮาโปอันเฮาชังงำเลวอันนี้เบอร์คลันฮีดอนจัวอินหูจวนโซมิจวนอาจิรไลทลิงินอัตอร์พาตามาเซอชานูรัวติจูอัตานาอมเริงชีนาอันนาวลมเตียโปจูอูขัดยาอมนูขจวนฮาร์ฟีมาจังตุอินไบกริงตะกะขลาดลานวักติค่ะอจิงโตเลวทุงะอันนูเลปาเตเบเซเลวตะกะอันนี้อูนาวจุดยังอันนมวางจวนโซมินูเลปาเตจูอันเจรัวบอยเลมายาโซมิจวนซุงอลอเวไม่อันลาวรุเลยาติจวนรัวติจูเบียอินอันฟนุตานาชเบอร์อันดูอวางินซุงเฮตูระปุยตูรินอันเบตตบมายารัวติจวนโซมิจูมินียาอนุเลปาตินาอันเบียกนีลาจวนอวมุตาติจวนทุรอนอวเปียมิตัมตะกินไงโซงันจานะบุมันนียาอันตักสมอยนาปาร์อันเขียสักตากเตปวนอมนังเจ้ายันอิตัวบิเคลเนียมตีอินจุดยาอาจารย์นูอัตานาอมเริงชีนินอหุนตนเมกทิลอสอยโซจวนเรื่องรุนตะกะจับจงจวนกว่าตาอาหารสัตว์นจูอามาสุดแกนเชทุเลปุยตูจวนอังเงนะอันนี้ปอจวนอามาเจ้าปอนิลวินอนุเลปาอันนาวเทงะอัตานอันินหวมเจียจุชิลินอโหสันตาจูมิตูกะจังจวนโซมิจวนอาหารสัตว์นโตจูมิดังปุยนอันเปิดลังนูอันนี้เจียจูชิโชตะเตลเตละอชงติจวนเองกิมาอันทลบเจละอันนี้ปอจวนจูเตปอจูทลาโชเจลินจูเตลลวินจานโปมังโชเวตานี่อเลียมเจละโซมีโปจูอนุนลุยมานี่อินมังไอเทียมโลตักเลมีเตมิดไม่เวงเริงชินค่ะนิโตลวินมานี่อินมังไอนัดจางเลดูทันนัดดิกตักเสียมเทียมอลงนิโตอาจิรลายาโปมาอายนาซาจังอินมาโซนเลโตอันไฟนัลเอ็กซ์มาจวนประคัดนักยัลอันนี้บุกันีอันนาวปอรินไอตะกินเอ็กซ์มาอติชาเวบุกาดิจวนนุนปังไอตะกินอันมังเฉาเวเลตานีกุมงาเมวอเลียมหูจวนโซมิจูทุเซียกมีอลาวนิโตอันนุนลุยดูอมเหลาตักตะคาอัตานจวนชาดเจงกลักนิโตโลมาเซอวางลายนุนมันสวาลวางอันนี้เสียอาชาจวนแซมชัดเลเทติอาชาดิจวนอันนุนจูฟิมคุร์ตะกินมังตานีขมิจานาอาทิลติค่ะเสียมชัดเทโตโลมาเซมาลำหุ่นเสียมเทติอาชาดจวนมาลำปันเซลตูรินอปุยนีวางไล่นุนติจูกันเราเชิญเราเลตาทนทุดังรุนตาเลถ้วยกันตุมังมินลงไอคลากสักเลเชวโดนเนี่ย